Sam somruk pakhat na o pathian ka au thom hi lo hriala ka tong tra na hi ngai thlang che ka thin lung a chau lain kolkil atang hian ka kovang che lungpui ka ai sang zoka chuan mi hruayang che nang chu katan in humhim na do tu te laka ral ven in sang het tak in si a ipuan ina chuan kum khuain ka omanga I thlan huai biruk na hmuna chuan ka tlulutang o pathian nang chuan ka thutiam te ingai thlasi a I hming ti tu te ram luah chu mi pe a laldam chung hi iti seyanga akum te chu chuan tam tak tluk ani ang pathian ma kum khuain om rengang o ama hum him theina turin ngilne na le thutak buat sayang che chuti chuan ka thutiam te ni tin ka hlen the nan kum khua in I hming fakin ka zayang